mania mase gurkhali nulahian mizo tlamvalan nei kathelo ke chuan anomani poinan tlem ngota mizo nula te chuan mizo mechia te chuan namdang nei kan tam ple ni chuwangin nama kan chia ngaya kan Christian na kan sa puana kan chia ngai gurkhali te chuan sa puana an chianga Hindu te lia Christian te khan nei lo mai ni mizo tlamwal ko hian kan rim thu zo meu lo nge ni kan nei lo viu maya heng te hi cái mani in zirnan cái lai minority te po hian kan in zirngai ni western lama thalai la tharanom chuan western style la nun ture mo kan tia ale lama korean ho te en ton tak ne mo atak le tak lo chu ka hello wa tu na ya kan in la korean ma chu tiang ho chu tiang am chu zofa thang thar te hi kan nun voi ne hian ani holo ula chu wangin chu tu te chuan zir tu te chuan tuần ma cùng nga cùng sổ mà trăng khan dâu pha thế cùng sổ alo là lệ chuan kan nằm trong hiệp hậu đó là gì anh thì kia là gì lâu na anh lâu này đó gì action cho kan mi om thấy đều thế mi hậu sa lệ phai lama pha thế sir tu ra lệ khát sir tu ra tir thei ten an lo kalin mizo trong ai chuan nam pui trong English te man kharo pui via ka anon ngai thata kanom khom na po khati ngai biak chuan helai lo om point tu lo ena kan en ringota he he dik katilo wa ke chuan mizo kan nia Pathian Hindu taka mizo siam te kan nia chuwangin kan nam trong te kan nam zia le ran te hum hala chu tiang an nun ngam piang chu voi ne han kan thalai thian ngai sang ro i ngai san ron zo ka mu chu ti ni lo chuan ni chena ka soyam khan Achanga in western style in China zonga po in China mai thin Achanga Korean lam khochak lam anga lan tum nama chiang lo nam kan niang ti hi kalawe me mani zanina hian helaya kan zofa ten an film siam min en tir do na chumi atel ve tura min on som po hi kalom khopa ka thei chen a chuan khi se lo tha te pathian ni min pe kan i chuan in ne na tel hi ka du anuam po ka ti azang khai thak ka ti chum zong zuma chuan nam dam phim te ngai sang zo ka ma ni phim kan thei ang anga kan chua te kan generation chuan aya chuang lo aya sang chuang lo chu tiang ngai san na chang hello chu nam chiang lo kan ni chu wang chuan zan ina he tiang ang ngai tu na thui tak le tha le zung sum le pai tam tak se nga lo ti tu te hi choi moi la ngai sang ila in lama po kan pe jin ber lo ni sela chu ta tang chuan kan nau pang ten zofa ten nun te
kan om dan ti dan turanga anon ngai choveang tun malam deu le khachuan tra luom hi tam lu tuka kan film siama te hian trap luom nam kan ni chuang lo ahuna chuan huai sem tak thian ngam thian ta na thi ngam huai sen am kan nia rum ta ka om thei kan ni amai ro chu pathian thuin min thi lagin lungai te tor puya tra puya lom te lim pui thei tura min duanga kan Christian na voinia kal te kan ni nama chiang kuang tak kan ni ti hi kan zawai hian penon leila zirna po helai kan ram chunga zoram chunga omte nam chek no khole tlem zo te kluk lova NZP te ruaya enge motia kan ti le thini aza tha to phong thak ani chu wangin he ngai hian kan sang the ni kan rilru le kan ngai tu na hi India ram mai po ni lo khovel hol tlanga chortla kan ni ti hi mania inferiority complex nei mi alovin chapo si lovin min siam tu pathian tôi poi ra la tanga min non zong chuak tu pathian rin chanin kan nun hi imangam u zanina helaya film kanan release tur kanan chua tur te hi ngai sanga athalo lai te adangan ron siama ai thajo ka siam zel tura inbo sai thar zel turin thalai voimia local zanin a local khom som te ka du sap na ka lan chowa mizo kan ni za pui lo turin ka som cheu ni ka lo ve